tun truma kan en ho le tur chu American erotic thriller film kumsak ni somni pakhata an ti chua The Voyeurs ti nia atop thlengin milo thlir sak le theu don nia kan video milo hlut sak thin tu te chunga kan lo me Montreal khopuilian taka nu patuak thar pipa le Thomas te chuan an apartment thar tur an lo lo lut chia an pahnih hian nunbul tran tha tum niin an phur to khop mai chumi zan chuan pipa in fanei ala du lo thu Thomas ashila hunrei tak le khazir reng renga huna man hnuin khovel nomna chu chenve phota du ni Thomas chuan an nu thu sei chu lo pompuin anin fopa tukvera an handa chua chuan an pia chia buildinga room pakhat chu alang chiang le chulai mun chu professional photographer in alua nulanal tak tak thalak sak thinin a studio a mangngal nge nge anen reng lai chuan anu puini om tak nen nu panun an lo manga Thomas chu phurviau ma se pipa in thenom ten thlak a thalo tin a lo khap atuka pipa chu a hna kal turin a chuaka mit en tirna hmuna thokani office a chuan an pi in anin lua tharlom nan savachom na moi tak alo pe a ina thlen hnu in Thomas nen chuan an thenom te chevel chu an thli thlai le Brent le Margot tin thenom te hming chu an phua sak vela chumi zan chuan pipa mu hil theilo chu a tho chuaka tukvera anda chua chuan Margotin Brent alo chua san chia kor hamang lova om Brent ta taksa an hmu chuan pipa in uluk taka enin a it tatlat mai atuka a hnabang chuan enlen na a lei ho a Thomas nen thenom te chetlavel chu chiang zokin an en thei ta ni Brent chuan model in leng alo neya anom dana tang chuan Margoti omlo hlanin meiche sang sang thla alak sakte chu a chet sual pui thin ti an hre thiam ngal chumi zan chuan pipa mu hil theilovin Brent kha ava en lea Margot ron ho an hmu chuan alo khongai hle meiche dang a hriat lo hlanin a om pui thin ti reng a hre si lo atuka an thenom te chanchin chu an thian te bula a soi chuaka engthil nge an soi thin hriata chak ani an thian nu pakhat chuan Thomasan laser mangin hlataka omte thom ngai thlak theina a siam thiam thu alo soi chuaka pipa in laser na thodan chu azot chianga Thomas chuan lasera kan va chunna ron en le tu tur dar thalang om phot chuan ka siam thayang tin alo chang Brent ta apartment a chuan anom na lam hoi zong in dar thalang anda angai don ani anwa en le nak chuan Halloween costume party an lo nei me ka pipa in ruwa manna anei ngal mai korwa in cheidang lamin an vakala hlim takin hunan mangdun an hmu lo hlanin pipa in dar thalang alo da ruzawa an apartment lampanin an let le Thomasan laser le a device manga an tin zone vel hnu chuan an thenom te thil soi zong zong chu an hre thei ta thenom te chu an lo in hau me ka Brentan meiche dang amut pui thin Margot hian alo hre thoi deu ani nge yang ma se Brentan min mangai lo wang ani chu tin a hau let ze ka dim lo takin a tham bor vachel du viau ma se en thlatu an ni miau wangin in rol thei an ni tlat lo atuka Margot chu pipa thona tarmit leiturin aron kala anin biak nu chuan a hming dik tak chu Julia ani ti a hre thei ta pipa in amit alo en fia vel nu chuan tarmit thar a pe a in hmelutuk tin anin kom ngei ngal phian ani Julia chuan in hmu le adu thu a hrila ina Thomasan Brent ta meiche dang om pui lai alo mule pipa ron hoin Julia chanchin kha a hrila weekend an man tur thu a soi ngal bok Julia chu a khongai thar hle a an pa chanchin chu hril mai thaina hria
Thomas ve thung chuan kan thenom te en thlak reng hi thil dik lo ani kan pahnih in kar le kan hmahun kan ngei tua jok tur ani alo ti ve thung pipa in a hnial zel awangin Thomas chu a chuak tawa pipa in thenom te bok en le in Julia in Brent alo thlem vela ma se ngai sak thadu lovin a kalsan atuka pipa le Julia te chu spa kalin an chanchin an soidun vela Julia hi model ni thinin photographer lar taknen anin tonga apasal Brent tia an lo phua ming chu soi chuakin Sebastian ania boina neu nei thin ma se a hmangai zia shil pipa chuan a khongai ru hle a Sebastian an abum dan zong kha a soi chuak teu hle hunakal zela pipa in an thenom te chevel en thlak chu a ban san theilo nikha chu Sebastian an model pahni amut puilai awa hmuwa kondom a pailai thlengin alo hmukar mai chumi zan chuan Julia i wireless printer awa connect thei hlau mai aum lo hlana Sebastian a che dan ten om tak chu awa shila ati chian nan kondom omna kha a shil bokani Thomas ronkalin a thil ti chu a hre thiam hala thenom te boina alo in rol chu a thin rim hle pipa in anen le nak chuan Julia khan chem alo lek kangwa a pasal mu hi lai chu vi atum ma se a thaingang lova bathroom a lung chhetakina trap atuk zinga chuan Thomas bula pipa in ngai damadila thenom te ken thlato lawang tin ain tiam bok ma se thom an hretatlat mai anwa en nak chuan Julia ruang Sebastian an alo kwa vonga aril runalutuk chu alo in ti hlumani Thomas chu ain thiam lo hle a pipa nen an thil ti wanga thleng ani ti hria in hunrei lo te chung an apartment chu chhuwa san atum ta ni pipa pon Julia boral chu atwar na hle a ama wang liawa thi ani ti a hre chiang bok nen chung thil zong thlen hnu po chuan pipa in Sebastian a chevel chu ala en thlarrenga zan khat chu akalna azui ru nge bara chuan avalut vea Sebastian an lo panin an ron ti pui vela chelo ati thu shilin thala thin ani thu soi pipa chu apartment a kal turin a soma a thalak sak ve atumani ati ra chuan hnialan tum zeta ma se Julie wang khan Sebastian laka ain thiam lo bok nen alo rem titani apartment an thlen hnu chuan Sebastian an athalak an tlang zar hun a thlen trep to thu a soya chulai hmuna chuan kal turin a som nge pipa i thla alak mol lai chuan chelo ati zia te an soi vela a thom hno phel tura an ti chuan alo phel ve mai bok Sebastian chu ain phel ve le a pipa chu pan hnain anupui a hriat chhuat tir thu soi pipa nen chuan du tho takin anin fopa an che sual zui ta ni chuti lai chuan Thomas kha aron let le a pipa ama chia akal sana wangin angai to matin ni theitui fridge chami chu inin sawa chomna khan a leilut ve a thenom te awa en nak chuan pipa le Sebastian omdun lai chu awa mutamai aril runalutuk chu amit tuyatla zoya atuk zinga pipa apartmenta aron let le chuan Thomas kha alawin khai hlum reng mai hunaliam zela athil ti le aum dana khan in thiam lo na nasatak nain nundan pa ngai pon anung thei to lo nikha chu a thianu eri wa mu in an chanchin zong ashil veka ka pasal kha keima wanga thi ani alaka rin om tur ka ni sin tin ril runa takina soi eri chuan in thiam lo reng in hun mang to su hun kal to isiam tha thei lo tin alo hlem ve a pipa chuan Sebastian a thalak tlang zarna hmuna kal thaina hria a hmel voi khat chia a hmu le chuan anun kong pa ngai taka zo le thei ain bei sei ani eri nen chuan an vakal duna Sebastian an mipui ma anupui Julia aloin hmel hriat tir alo la thi reng lova an lem chan vek alo ni
athalak langzar topic chu papi le Thomas te nupa alo nia Sebastian chuan papi te apartment lua kha an ta ani thu a soi chuak Sebastian le Julia te hian papi te nupa hi an lo en thlave rengani an ni tin khosak dan chanchin vel chu thalak nen an tar langa papi chu athusiat le mu chuan a thong hle chulai mun chu a chhuat san wata Sebastian apartment lam apan ngal in chunga chuan an ron en thlak na mun chu awa mu chuaka pipa chuan room chunga thilom te chu vochia in thalak apot chenua ya ma se hun kal toa thil thleng a thlak thei to lo ti an sia pipa chuan aumna apartment chu chhuat san hlen atuma an pi pek savachom na hnuai loka savathi an lo let phung mai Thomas kha tura shai hlum ani ti rinnalian tak anei ta ni an interview na Sebastian an pipa te nupa khan an thalak an phalsak thu alo soya agreement an sign na po alo nei vek keini po minron en thlave thin thawalom tin an nui hoka interview an nei zo chuan pipa in alo en thlak hiau mai an apartment kong kharbula lompuina champagne bottle alo oma hlim taka anin dun lai chuan printer mangin Thomas an thatti asia thu pipa in avashil pipa ron chuak chu an lo zuya an na thona hmuna ain zui lu tir an office a chuan Thomas a chungchang kha soifia turin atia Julia in ain tura khan tura pola a thi nu chuan in khai hlumang chein alo lan tir ta ni an nu pachanchin thalak an tlang zarna telve turani wangin Thomas a thi kha alo ngaya Julia chuan mimal thil takin ladu su kan sum don na thilani hi ngeiom zetin ati zui chuta Julia chu arun let topa Sebastian po tluve ngalin anin tura khan muthil na damdoi alo telani pipa chuan laser khol hnuaya amutira an mit chu delhlen turin ati chiat sakdun ta ni kar khat nuwa thian dun hian pipa te apartment kha an lo lua Sebastian le Julia te apartment an vain chuan khohar takin an lo omduna khovel eng kum khwa in an hmuto don lovani in chunga tangin pipa in an sheom tur lai chu alo clear renga enlen na chu da in nun kong thar zo turin akal san ta ni